eng ai pawhin a mawi zawk em em a. Amah chu ka tana mawina ropui ber a lo ni. Nitin hma aiin a lo mawi deuh deuh zel a ni. Hla taka ka hmuhin a ropuina in min en a. Lili par mawi leh var par arsi aia eng a ni. Ka duhna te a ti khatin a ti lawm deuh deuh va. Nitin a hma aiin a lo mawi deuh deuh zel a ni. Ka rilru a lo chauh hunin aman min tanpui thin. Ka hrehawm laiin aman a ang chhungah min pawm thin. Krista ka sual zawng zawng phurtu kha ka hmangaih a ni. Nitin a hma aiin a lo mawi deuh deuh zel a ni. Nitin Isua ka thinlungin ka hmangaih deuh deuh a. Amah chu ni eng ai pawhin a mawi zawk em em a. Amah chu ka tan a mawina ropui ber a lo ni. Nitin a hma aiin a lo mawi deuh deuh zel a ni. Hla taka ka hmuhin na ropuina in min en a. Lili par mawi leh var par arsi aia eng a ni. Ka duhna te a ti khatin a ti lawm deuh deuh va. Nitin hma aiin a lo mawi deuh deuh zel a ni. Ka rilru a lo chauh hunin amah min tanpui thin. Ka hrehawm laiin amahna ang chhungah min pawm thin. Krista ka sual zawng zawng phurtu kha ka hmangaih a ni. Nitin a hma aiin a lo mawi deuh deuh zel a ni. Vanram in eng leh malsawmna kan tan a han buatsaih ang. Vanram panin kan kal laiin chhungte a lo zing thin a. Mahse, kan kal pelh hun chuanin thim leh thawpik a kiam ang. Rinawm leh fel taka awmin nitin rawng i bawl tlat a. A ropuiin a chang ve turin dam chhung hian i bei zel ang. Kan hma lawm an um zelin na mawina kan thlir thuai ang. Lungman tam kawngka a lutin ram ka chak tual kan leng ang. Isua hmangaihna leh thatna leh zahngaihna i fak ang. Vanram in eng leh malsawmna kan tan a han buatsaih ang. Vanram panin kan kal laiin chhungte a lo zing thin a. Mahse, kan kal pelh hun chuanin thim leh thawpik a kiam ang. Rinawm leh fel taka awmin nitin rawng i bawl tlat a. A ropuina chang ve turin dam chhung hian i bei zel ang. em em ang Lal Isua kan hmuhin a hnetu chu fakin kan zai a. Kan hma a lawmman um zelin a mawina kan thlir thuai a. Lawmman um zelin a mawina kan thlir thuai a. Lungman tam kawngka a lutin ram ka chak tual kan leng a. A lutin ram ka chak tual kan leng a. Vanram kan then hun chuanin chu ni ropui kan lawm em em ang Lal Isua kan hmuin hnetu chu fakin kan zai a. Rinawm leh fel taka awmin nitin rawng i bawl tlat ang. Fel taka awmin nitin rawng i bawl tlat ang. A ropuina chang ve turin dam chhung hian i bei zel ang. Chang ve turin dam chhung hian i bei zel ang. Vanram kan thlen hun chuanin chu ni ropui kan lawm em em ang Lal Isua kan hmuhin hnetu chu fakin kan zai ang. Kan hma a lawmman um zelin a mawina kan thlir thuai ang. Lawmman um zelin a mawina kan thlir thuai ang. Lungman tam kawngka a lutin ram ka chak tual kan leng ang. Ka lutin ram ka chak tual kan leng ang. Vanram kan thlen hun chuanin chu ni ropui kan lawm em em ang Lal Isua kan hmuin hnetu chu fakin kan zai ang. Kan Pathian biak inkhawm tan ila, a thu thianghlim ngaithlain Pathian chibai buk ang u. Lalpa, nang chu chhuan zawng zawng chenah khan ka awmna in thin. Tlangte pian hma a leilung leh khawvel i din hma pawh khan chatuan ata chatuan thleng pawhin nang chu Pathian i ni. Kum khaw Pathian Lalpa kawlkil siamtu chu a chauh ngai lo va, a hah ngai hek loh zia hi a hriatthiam zia chu zawn chhuah rual a ni lo. Chau hnenah te chuan thil tih theihna a pe thin a, chakna reng nei lo te chu a ti chak thin. Tleirawl te meuh pawh an chauin an hah ang a, tlangval te pawh an tlu der ang. Lalpa nghaktute erawh chuan ang an chakna chu an siam thar leh ang a, mupuite angin thlain an thlawk chho vang a, hah loin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Aw Lalpa, chungnung ber kan Pathian, Vawiin thianghlimah i kohhran aute min hruai min awmpui zel a, chawhma lam te tluang taka kan hman liam hnuin chawhnu lo herh a, kan tih dan pangaiin kan inkhawm hun pangaiah Silver Jubilee lawmna programme hmangin nangmah bia leh pawl turin hei naupang te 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 nen i biak bukah kan lo lawi khawm leh ta a ni. Hun tha min pe a, Heti zat nangmah bia leh pawl tura min hruai khawm hi lawmawm kan tia lawmthu kan hrilh a che. Hlim taka nangmah bia faka chawimawi thei turin i Thlarau Thianghlimin min awmpuiin min hruai la, kan rawngbawlna engkim mai hi i ropui inpuan chhuah nan min hmansakin i mite pawl nan rawn hmang leh la. Naupang chawhnu inkhawm zai pawl te, kan thuhril ngaihthlak tur te ngei pawh ringtute nun chawmna duam tak lo chang se, chutiang ngai hmanrua ah chuan Mo phurna le rongbo na chanvo nei tu zong zong te po tharau in om puin din puian ang che kan lalpa du tak Isua Krista mingin kan di la che. Amen. Ko san thu puan lo ngai thang u kan mang chun zom zela voin chon huwa po Jubilee program mang le do na alom khop mai voin chon huwa kan in khom hruai tu hi upangur than sang ani a heni hi taksa chaklo na wangin uneng mo chen a in khom theilova karma sa tang khan arin in khom vele theya voin silver jubilee program a huna ron mang thei hi lom khop mai voin chon huwa kan thu hril tu tur chu Reverend Kelal Piang Thara tuikual not ania ani hi kan pastor lui kha ania no pang chonin khom zai pawl zai don boka zani na hian Reverend Lal Chuan Moya in khom hruai tu ani dona thu hril tu Reverend Lal Biak Vul Moya Falkland veng ania Zai Paul Youth for Christ Zai Paul te Zai don ani hei voin chon huwa hian kan thu hril tu tur kan an tia kha Reverend Kelal Piang Thara kha tuna kan pastor pastor PB man ki ma ma chi ami kha nia tin hei zanina kan thu soi tu tur Reverend Lal Biak Vul Moya voin chon huwa tangna roin khom thei boka kan lalpa Isu Krista mingin chinga veng thlang ko hranin Silver Jubilee chibai kan buk cheu ni tin hei kan thu hril tu hi pupiang thar hi tuna rang vamual a camping ro pui tak an nei ah khuan organizing committee secretary ania report pawimawh deuh ko hran ho te tana hriat tur atana tha te soi tur a nei ni chuan a leng vek tur a ngai la tin rang vamual camping nei mek tanpui nan khuan ko hran committee chuan cheng singa pek ni se tin a rel boka inkhawm bana remchanga kan hlan dawn ani chu chu ko hran ho ten lo hri la thome ang kha kan puan the ni e kan pastor kal chuak te pahni voina khanan mi khuala khual tha kan an nei lom om khop maya Reverend Lal Biak Vul Moya hi chinga veng pastor bial lo din tira pastor ma saber ani ti kha aga lo pang deuh te point kan thalo mai theya kan soi ri vele sim sim du ani e tin kan turil tu tur Reverend Kelal Piang Thara hi kal chuak lim lol tuna kan pastor thlak inaron thlak a kha ani a le tuna chuan no pang chunin khom zai pawl no pang chunin khom zai pawl po ka ti phal chi lowa zai pawl ro pui zai pawl ro pui hin ngai thadon teng lo so ma Zion kan Pathian ko. Ropui in a lawmawm hle mai. Kan rilru in kut kan lo beng thuai thuai a ni. Kha vawiin Silver Jubilee kan lawmna programme ah Kohhran ropui zia phuah chhuahna hla mawi tak mai in rawn rem thei a, lawmawm khawp mai a. Chuti ruala rilru a lo lang chu hei naupang te te hma lam phei chu tiang hla han sat thei khawp tur a maw tih tur an la nih laiin Zirtirtuten thahnem ngai tak maiin kan zirtir a, August thla ah khan hlapui teh ropui deuh mai in rawn rem tawh bawk sia, kar awm mang lo ah hla mawi tak mai in rawn rem leh thei hi a lawmawm hle a ni. Chutih rual chuan he nangma thil ropui te an sawi tih hla hi kan kohhran in dan zan January ni 13 Sangzakua 95 ah khan kan sa nghe nghe a, hla pathum kan sa a. Hemi nangma thil ropui an sawi tih leh Lalpa Kohhran hote hian tih leh Aw Lalpa i malsawmna hlu kan engkim chungah a lang tih te kha kan sa a, khami zinga mi vawiinah kan Jubilee lawmna in rawn sa chhuak hi a lawmawm hle in a dangdai hle pawn kan hria a, kan sawi chhuak hrim hrim a ni. Le tunah chuan Pathian thu kan lo ngaithla dawn tawng a, kan thuhriltu Rev. K. Lalpiangthara lo sawm ang u. Hmasain Chiang Vengthlang Kohhran Silver Jubilee chibai chhungkaw aiawhin ka buk cheu a, vawiin chawhnua hun Kohhran ina mian pe ve hi ka lawm hle mai. Hei kan Chairman ah min dampui rei dawn lo maw kan tih laiin vawiinah chair an luah thei te hi a lawmawm ka ti a. Tin, ka lawm em em naupang ho te inzai mawi tak ka hria hi a lawmawm ka ti a, vawiinah inzai hun taka thu thu kan sawi ve thei tur te hi a lawmawm e ropui ka ti a, ka lawm tak zet a, a bik takin nangni ho pawh chibai a hranin kan buk cheu a ni. Kha nichinah khan. Rammual lam camping chungchang thuma hruai han nei zawk tur te pawh khanin beiseina awm deuh a, chuvang chuan an sawi zawk ta ila October ni 17 khan camping tan a ni a, tunah hian a chhawng hnihna an zo va, naktukah hian a chhawng thumna Tukthuan ei kham lamah luh leh tur a ni a, engtia rei nge tih tur tih lam erawh chu tumah kan sawi thei lo va, Pathianin min rel sak dan ang angah rawngbawltute pawh kan innghat ve tawp mai a ni. Hmasa berah khan sangkhat leh aw sanghnih leh sawmriat vel kan lut a, tin a dawt lehah sangkhat leh 19 kan lut a, amaherawh chu ruihhlo leh zu ina hmun a channa hmunah camping nei thin kan nih avangin a chhangchhiat thlak ang reng thin khawp mai a, lehlamah chuan a hlim thlak ang reng viau bawk a, khulai kan tihna hmun truck terminal hmun Lalpan Thil ropui tak min tihsak ni hian kan hria a, Lammualah te ti ti ni ta ila ti khawp hian Zoram pum huap hian eh min khawiin ka ring lova, khulai hmunah ah tisa thil taka misual tam tak tual lehna hmunah kan han ti khuan Pathian hnathawh ropui tak ta lang zel niin a lang a, a mak ang reng khawp mai a. Nimina pa pakhat a pa valai tak ti la sual lovang chu chak ai meichher chhit tura ama kal pawh zu te ak a, khulai hmun khu kal pel thei reng reng lo mai a. Taksa chet na te changa ti chuan a rawn inkhawm ve nghal a, a ni ang angin a lukhum parh nen a zu kan zawng zawng te pawh kan reception lamah tiang khan a pe a, Pathian khawih harhna duhawm tak a lo chang ta a ni. Tin chu lo drugs lam harsatna nei chu mai ni lovin nasa taka kan kem lai pawh lo vawrh ru thin. Chu pawh chu niminah khan Thlarau Thianghlim khawih harh inawm a, a thil tih thin zawng zawng te pawh amah ngei pawh a inpuang a, kem hmasa a duh tawk lo vangin tunah hian Kem a lut leh turin an inbuatsaih mek a ni. Tin, miten an hlut viau mai a, tunlaiah camping nei tura inkoh chhuah hi a har viau tawh mai a, chutiang nih lai chuan darkar li chhung velin ticket sangkhat zathum kan siam pawh a zo vek a, Pathian hnathawh kan hmu mek zel a ni. Tin, rawng min bawlsaktu choka lama mite pawhin Pathian hnathawh ropui tak a sermon hall-ah mai ni lovin an lo hmu ve thin a. Alu leh ngai an tia an chhuak dawn a, alu phur an tawk leh mai thin a. Tui kan nei lo kan tia tui min rawn petu tur tiang khan an lo awm zel bawk a. Chutiangin buhfai ni sela Tlachham loin Pathianin min vawiin thlengin min la siam a, tin a hnatlang leh rawngbawltu tur ang chi ho zawng zawng pawh tikhan a tawk te zelin Pathianin min pe a, a lawmawmin ropui kan ti tak zet a ni. Chutiang nih lai chuan tawngtaipui kan ngai nasa hle a ni. Tuna kem a lut tur pawh hi Pathian ka ni inti kan nei riak ran tawh a ni. Nizan kan inkhawmah pawh khan harsatna te an siam lek lek deuh va, amaherawh chu an han kaisawn a, harsatna siam zui em em ta lem lo va, chumi ngei te pawh chu a pian thar theih nana min lo tawngtai pui turin kan ngen cheu a. Tin, nuamsam lova rawn hnatlang te pawh dam a haw ta te an awm a, tin, hei purun, vai purun te hi han zai la, mit leh hnar te ur nasa duh khawp mai a, ah, chutiang te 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 pawh chuanin nu thenkhat chuanin ka mit leh ka hnar a ur reng reng lo ve han ti te pawh khan awm ve zel mai a, ah. A mak ang reng khawp mai a, a na zawng te phei chuan a inchuang lo va, tiang khan kawng hrang hrangin Pathian hnathawh hmuh tur a awm zel a ni. A hmun ngeiah pawh min rawn hmuhpui ve ula kan duh hle mai. Kan pandal pakhat phei khaw chu Coromandel Express chen zet a ni tawh tih la sual awm lo ve, sei tawh khawp mai. Pandal ka hmuh chuan a la sei ber a ni. Tiang chuan duh anga kan tam tawk kan luh camper kan luh tam tawk loh thin avangin a luta te kan dawnsawn that theih tawk loh avangin sermon hall ah te riah ngai a, a chanve vel hmawk chu an luah thin a, tunah erawh chuan Hnatlangin pandal te kan sa chho zel a, biakinah sermon hall ah tunah chuan riah ngai tawh lo tur kan ngai a ni. Tin, ticket la lo lut chak em em si an tam avangin nimin khan organizing committee a thu a, ticket la lo pawh Mamawh zual tak tak hi chu an tan kawng hawn mai la tha nge tiin Organizing Committee chuan a rel a, lai kan kohhran zing atang pawh hian luh ngei ngei ka ngai ni tih kan awm chuan lo kal ula khawsak dan chu a inngaihtuah pui thei zel tur a ngai ta ila. Amaherawhchu ticket nei te erawh chu number one ah kan han dah tura kan han ngai a, a bak lam erawh chu chan a ngai mai thei e. Kohhran ho ten hmun hrang hrangah min lo tawngtai pui zel a, sum hmang te, thil pek dang hmang te, tawngtai hmang te in tiang chuan. Min tanpuia tun hi kan thleng mek ani. Tin kan police lampang te, YMA lampang te, a pavalai te, MHCP te, a kohhran hrang hrang te chuan rampum huapin kan tang ho ani ber mai a. Chu chu Pathian pawhin mal a sawm tak zet niin kan hria a, a lawmawm in ropui kan ti em em a ni. Tunah khuan lo tawp ta thut pawh ni sela, Pathian hausak zia leh ropui zia, Lal a nih zia hi chu a chiang hle tawhin ka hria. Khulai a state pakhata National Highway motor tlan zawng zawng motor lian ho hahchawlhna hmun sumdawng te pawhina an bungrua te an tihthlenna hmun te pawh then chu a ni a. Khutianga camping ka nei thei ringawt mai hi tawngtai thil tih theihna Lalpan tiang chuan a chhang a, a chanve ai zau zet mai Pathian thusawina hmun atan kan hmang thei ngawt mai pawh khu Isua Krista lalzia leh ram chu Lalpa ta nih zia hi a chiang em em a ni. Theitawp chuain Zofate tan buatsaih a ni angin kan tawngtai zel anga ram pumah harna ropui tak a thlen kan duin kan beisei kan ring tlat a ni. Tin, an upa pakhat kum sawmriat zet vel Upa Lalkhawchhana chuanin rangva mual danglam la hi Lalpan min hmuh tir a ni a ti tlat mai a. Chutiang a a lo ti thei chu a mak pawh kan ti tang hlawm viau mai a, chu mai ni lovin a rangva mual mi bawk hei Pi Mari min tih mai YouTube ah pawh kan hmu hlawm thin awm e. Hei hian Sanghni sawmhnih ah khan a zu thlawr lai thlarau thianghlimin a taksa chenna hmangin a hawn tir a. Tichuan, thla li vel zet i chaw leh tui te chawm chhovin tiang khan i ei in tur te pawh in dap chawp ngai tak te pawhin an awm chho va. Khulai hmun kan tihna hmun tak camping kan neihna hmun laiah khuan a Bethel thin a. Ani hnenah pawh Pathianin Zoram harhna hi helai hmun atang hian a rawn intan dawn a ni tiin hriattirna ani pawn a lo dawng tawh nghe nghe a. Eng pawh ni sela chungte chu nia Bible tluka han rin tur pawh a ni chuang lo va, dawt ni thei tak pawh ni thei a ni tih erawh chu kan rilru awm sela. Mahsela Pathian hian Zoramah hian tum a nei a ni tih hi a chiang hle mai a, sawi tawh ang khan mite hmanga thil phalna te, a hausakna te, a lalzia te a rawn lantir na atang hian rinhlelh rual a ni lo a ni tih hi a chiang khawp mai tih erawh chu kan sawi duh a ni e. Le tul dan ang zel pawhin thusawiina lamah te pawh kan la zep tur a ngai ta ila, hei chawhnu khawlum kan changa Rei tak sawi lo tur a in ngai ang. Kan sawi chhun chhun erawh chu naupang ho pawh in ngun deuhin in lo ngaithla dawn nia. Thupui tura kan thlan ve chu kan Synod-in kumina thupui tur atana a lo thlan tih takzet Lalpa rawngbâwl, Pastoral Ministry thupui Tih tak zet Lalpa rawngbâwl tih hi ni dawn a ni. Joshua bung 24 chang 44 lo chhiar ila. Chuvangin Lalpa chu ṭih ula, tih tak zet leh dik takin a rawng chu bawl ula, in thlahtuten lui ral leh Aigupta rama rawng an bawl ṭhin Pathiante kha paih vek ula, Lalpa rawng bawl ang che u. Tin Lalpa rawng bawl hi tha lo awm anga inhriat chuan vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn thlang mai rawh u. In thlahtuten lui rala a rawng an bawl thin Pathian te kha nge in luah ram a mawr ho Pathian te kha kei leh ka chhungte erawh hi zawng in Lalpa rawng a ni kan bawl dawn ni a ti a. A thu kan chhiar Lalpan mal min sawm rawh se. Tong trai chungin không anh kan sai lo ding u. Lalpa kan Pathian du tak. Asinat pum hua point ti tak set lalpa rong bol ti thupui kan nei alo tul ta. Chu chu tuna hian akim lo kan hria tang kim lo in kan puang don ani. Khongai takin kan zawai tan mal min som la. Ti tak zeta irong bol lo kan amani ni po a. Ti tak zeta irong bol tura bul kan tran na lo ni turin mal min som ang che. Lali suam hing kan di la che. Amen. Kan han sui tak zok khan sinat in khom pui sang ni som ni pakhat khan pastoral committee rot na ngin sang ni som ni pahnia pastoral minister thupui turin ti tak zet pa rong bol alo thanga eng wangin nge than te hi karil ruwa alian hle maya nakina a than chan ni omang te po ngai to zui ta ela a thavio poin kan ring dewa po ni sila kan bible chiar ta ka kha kan ril ruwa an ngai to zui zok ta ela Israel fa te kanan rama lut tu zo suwa chu a kanan rama roi lut tu zo suwa alo upa a alo thidon nai ta a Israel mi pui te ho le roi tu te ko khoma thu cha ro pui tak mai tu na kan chiar tak te le ama le anu mi hret te zo suwa hian Israel ho le mi pui le an roi tu ne na asoi ani lalparong in bolanga a ti tak pisetin dik takin lalpa tri chungin arong in bol don ani atia tiang chuan Israel mi pui te chowa keile ka chung te ro hi chungin lalpa rong ni kan bol don ni tin chona ro pui tak mai asiam nge nge ani tiang chuan khovel ti eng tura lalpan ti tak setarong bol turin Israel mi pui te ne na thu asui ani le hei hi tiang hian pastoral ministry thupuya kan lo nei chho ve ta ani a hei engwa nge niang o tia kha kan ril ruwa lian ta sela hei kan biakin te kan man ruwa hrim hrim te le kan thil nei te po han chut ila ko han ho te po hi a chang kang hle to maya biakin te po moin a thae em mai ni ti hretu kan ni ama ro chu hei in khom te po hi man kan za ta lo le ni te po hian alanga engen chan niang o ti te po ngai to tham taka om hei man sang ni som ni kum tangin hripuin mi nuaya kan in khom thelo poi kan ti em maya poi po poi viau reng ani kum ni vel zet in khom hlei thelowin kan oma ko ran dan zong zong te po aron su her sok soka nam dan le culture zong zong te po aron su her sok sok maya chu tiang den buna chuan kan dinga siom kan te kan kun tlok tlok ani ti hretu kan ni a ma se hei hri ten kiang chowa in khom thei din hmuna te po kan ding chowa lomom khop me chu tiang ni lai chuan kan in khom dan pa ngai ang po kan tluk hlei thei talova ko ran then khata phei chuan ni lai zan in khom te hi a Aizawl Central Presbytery huam chuang ko ran then khata ngei po som sari le ti vel lek te a thena chuan kan lo ni der to maya kan in khom hun te kan tran hun te po tiang chuanin kan lo thak ta hial maya Chutiang dinhmunah te pawh chuanin kan lo ding ta mek a ni. Heng te hi Lalpan thupuia neih hun a ti viau a niang tih te pawh hi a rin theih a ni. Rawngbawltute ah pawh hian that chhiatna hmangin nasa takin hmelma pa hian min bei a ni em aw te pawh tih theih a ni. Kohhran in tlawh chungchangah te, a pawl ho anga kan tih tur thilah te, a Pathian ram chungchangah te pawh ni ang. Khatiang khan Kohhran in leh Fellowship ina kan hmalakna kawng hrang hrangah pawh hian kan dul a hma kha kan tluk ta lo hle ni te pawh hian a hriat theih a ni. A Kohhran zawng zawng chu kan ni chuang kher lovang. Amaherawh chu Kohhran tam ber erawh chuan nguihna inpuan chhia min sin tir ni te pawh hian a lang a, a pawi hle mai. A hma kan tluk ta lo hle hlawm ni te pawhin a lang a ni. Tin, sum leh pai intlan siakna te, rual awhna te pawh hi hei a na chho ta hle mai a ni tih kan hria a, a ai sang, a ai zau, a thar tha tha duhin tunah hian hma kan la a, kan intlan siak chho mek zel hian Rawngbawltute ngei pawh hi min khawih nasain a kohhran chhungah ngei pawh hian materialism khawvel hian rorel thuk ve ta viau a ni ang a tih hi ngaihdan awm thei a ni tlat. Chung avang te pawh chuan a ni maithei. Hetiang hian Synod inkhawmpui meuhin Pastoral Ministry thukpui atan tih tak zeta Lalpa rawngbâwl tih a rawn thlang ta tlat mai hi. Kohhrana rawngbâwltute zawng zawng leh mipuite pawh hetiang thupui neih lo ngai ta hial hi in en chu kan ngai ta hle hian a lang a ni. Tin, Pathian lama Thahnem ngaihna leh thlarau mi nih chakna te pawh hi a reh zo ta mawn aw tih tur te pawh hian kan awm a, chu ai chuan changkanna lama intlan siakna hi a kohhranah pawh hian a lian ta deuh amiang aw tih tur te pawh a ni ve bawk a ni. Duham hi milem biakna a ni ti a, Joshua chuan Israel mipuite hnenah an milem biak thinte paih vek turin leh Lalpa rawng chauh bawl turin a ti a. Keini pawh duhamna khawvelah kan lo tlu lut tak tak a ni nih chuan kan Pathianin heng te hi duhamna khawvela kan intlan siakna te paih vek a, a bul tan tha leh turin min duh a ni ang. Pastoral Ministry hmang hian, thupui hmang hian vawiinah hian kan hriat tur min pe niang tih hi a rin theih a ni. A sawi a rei duh dawn riau mai, kal zel ang. Pahnihna chuan Ti tak zeta Lalpa rawngbâwl tura kan hriat tur tam tak a awm. Thuthlung hluiah te khan Lalpa rawngbâwl hi châk mah se hnam dang ho khan an bâwl thei miah lo. Levi ho, Levi thla aṭang lo kha chuan puithiam hna thawk thei tu mah an awm lo va ni. Keini hun erawh chuan thuthlung hlui, thuthlung thar hun erawh chuan a tuate tan pawh a inpe piang te hian Lalpa rawng hi kan bawl thei a ni. Kan rawng bawlna erawh chu a inang vek lo a ni mai a, mahni hma zawn theuhah Lalpa rawng bawl theihna hi Lalpan Isua Krista hmangin min buatsaih sak a ni. Chutah chuan theihtawp chhuah a Lalpa rawng hi kan bawl a pawimawh hle mai. Kan chanvo ropui lutuk phar ka ni emaw, a mi tawngchham deuh ka ni emaw, eng pawh ni ila ka phak tawkin rawng ka bawl vek thei. Tawngtai leh thil pek te pawhin rawng ka bawl vek thei a ni. Thuthlung hlui hunah kha chuanin tawngchham te leh a eng eng emaw Mi an lo na nei ang chi ho tang kha chuanin du ma se rong bol the ni lo hrim hrim mai ni. Ki ni hun ro chuan tiang hian hei rong bol then hun tha le rem chang tak mai Pathian min pe a. Hei hi ho ingai sangu khai lom chung lal pa rong bol tur kan ni ti hi he kan jubilee a hianin hre thar le ta ila. He thu pui hi jubilee tan mai ni lovin ko hran in dang tur in bo sai me kan ni na te hian ain me le in ka ria kum thar lama chuan hei ko hran ho te kan in dan na turin biakin thatak kan samek zela kan thuna tur biak thu thleng sei po thatak tuna hian siam mek ni te poina lang alomom le mai in dang tur te poin ti tak zetalal parong bol turin bul tranila duom le in ka ria ti tak zet ti antel kherna chan hi rong bol tu te zinga po lalpan ser rana nei tele a generala ko ho zinga po hian ti ve mai mai rong bol tu hi kan omani ti a chiang khop maya Israel ho zinga po khan chu tiang mi chu an omani ang ti hi arin thei tlat Joshua mangin lalpan a fui tir tlat ani ti tak zet rong bol tu na ti ke ni khovela po hian hei indang tur le an kal san tur te po kan oma indang thar tur te po kan ni ang an kal san tur te lampang po kan ni ang ti tak zet ti tak zeta lalpa rong bol turin he kan jubilee hun ro pui tak lo in her chuaka hian kain fui du ani chutiang tur chuan thisena lei kan ni ti kan in ria tlat apoimo ti tak zet lalpa rong bol tur chuan thisena lei kan ni ti kan in ria tlat apoimo chuta tang lo chuan ma ni ta mo in ti ol khop mai lali Isua Christ kan man hi lali Isua Krista thisen ani ti hi voin chanuai kan riat aduam le mai idu ang ngot om turi to lo nu panu na po han de khin ta ila tlangvalin nula nu puya aneya sum te point anin le ani anu pui chuan apa te du zong lam ni to lovin alei tua pasal le chung te du zong zok kha a on reng tur ni ati zel to zok tur ni ke ni po hi van lo thisen lei kan ni a chu wang chuan ke ma ni du zong ni to lovin min lei tu du zong zok kan ti tur ani a kan ma chop kan ma zo na ti tur chop om piang te ko ran committee le in khom puina min chop saka piang te amit molom ta ka len chuak turin thei top kan chua hi a poimo ani ti hi kan hria tlat aduam hle mai ti ve mai mai lovin alema rong bol lovin ti tak zetalal pa rong bol turin he hun ro pui taka hian lalpa ne na pokanin lan thar le aduamin ka hria ko ran committee kum top lama kum tharuam man na nei turin kan thu thin tlang puya chunga chuan a kum thar ma hret te point e kan han puanga tu te om na tur emo an ruat kha kan om na tur zok a ruat om a te ngai tlathi ol takani ko ran ro rel kan mu rual ruala tu te lung oi lo melam mu te ol takani a ko ran mai chin thana te po hian kan tiang e a thling lo chu an thling lo mai anga an mani point in hrathiam mai don mokatia Tripura tanga kan ron chho a Mizoram pastor bial pakhata kan ron om khan ko ran mai chin thlang tling ve thin tling oma an la ngai kha a tling lova ko ran mai che member then khat la tling Zui zel ho kha ne pas bial tu pastor kha a tling lo kha kom turin min ti tlat mai amma kha ka ti em em mai a soi tam vak po ngai ka hrelo kan soi deuh ro ro tange ko ran mai se in thang te le ko ran upa kan in than na bo ruwa ka te po hian le kan in than na kong rang rang a po ni ang he nga te hian ti tak zet na bo ruak ai hian ma ni ma sial na bo ruak te hian mun de chang zau te zo ke mo ti te po hi ngai tua thei tak ani a tling chu tling ro se a tling lo chu tling lo mai ro se enge poi ti tak zet lal parong bol tu mi kan thang chuak ani ne chuan a tok ani mai lo mi ti ke ka ngai da ni a chu wang chuan ti tak zet lal parong hi kan bol the turin in campaign pui le engamo ril ru hi ril ru thalo le dik lo lal pa ti lo na le dik lo na ril ruang chi hi rinom lo na ril ru hi tu man ipulowang u hei ka lowa soi tok soi ta kan kan kanin dang don ain dang lama te po helai a te po kan lein thang zui zel don chunga po chuan kan thupui hi le tu na kan sui lai me khian kan ril ru min kai hruai zel sela aduam hle in ka ria kan tin om ve ngai tlat ma se lang si lo hi kan om fo don lalpa rim ruat aniang ti thei zel a hi apoi mo khop mai a ko ran committee muher tlat pol hi ko ran tina hian a om ve theia ko ran committee le ko ran in khom pui mangin pathianin ro min rel sak thin lo dik lo lai le engemaw awm ani ni pawhin pathianin a ko ran hmangai em awangin in siam that le theina hun min pe le zel chuwang chuan ti tak zet lal parong bol tur kanin bo se ani ni chuan lung oi na nen lom zel nun nei chunga rong bol tur kanin bo se zok e poimo adon le chuan Bible chia le tong trai kan tha tham lo apoimo ti tak zet lal parong kan bol dong tak tak ani chuan administration a tui viau ol a thareng ram thar lama te po tui tur kan ni a thareng chanchin tha hril tur a ko hran hi lalpan min pek ani min din sang ani ti po kan hre chiang chuti lai chuan kan chakna nar ber Bible le tong trai hi lam chia pale ol khop mai pon lam rong bol na hian lo in man zo ha lu tuk le buai lu tuk pai lo ol khop mai pon lam kan buai mek lai hian Bible hi chiar manang u i tong trai manang u chu chu kong rang sanga administration a po dik taka ke kan pen zel na tur ani ang rong bol na kong rang sanga pawalai ho kan che chuana konga te KTP kan che chuana te ko ran me chia kan che chuana konga te po ram thim ram thar ke pen na te po thil ti thein siamin kanomang ko hranin pastor biala ka om ve to na he chuanin an lo omani phop chuan to kim lo hi ka nei ka hello kom na bial to hian ko hranin a hian an lu tila Bible lo chiar mal mal mu tu ri kan tam lu tuk lo khop mai Rampuma Kristian inti kan nih lai hian Bible chhiar hi tam tak chuan kan thatchhe khawp. Nitin chhung inkhawm nei te pawh hi a tam ber chu ni mai la, vawiin thleng hian nei thei lo fuih fe ngai te hi kan la awm ve zel a. Tin tawngtai te heng ngawt pawh hi a mal te te sermon tham vek mai a nia. Chanchin tha kan hrilh te, kan inkhawm te, activities a kan inhman te, Setana hian min dal lutuk hi a tum lem lo niin a lang. Amaherawh chu kan chakna hna leh amah kan tihchhiat na tur, hnathawk thei loa kan siamna tur, kan ralthuam, Bible chhia leh tawngtai, heta min tihchak loh hi a tum tlat mai a ni. Hemi hmanga chhungkua leh kohhran hi min khawih tawh chuan in en kan ngai tihna a ni. In dang tur te pawh kan hriat reng tur chu Bible chhiar leh tawngtai thla tham lo kohhran thar lo piang rawh se. Chu chu a pawimawh lutuk dawn tlat a ni. Hei bera hi in thlah thlam loh chuan tih tak zetin Lalpa rawng in bawl theiin ka ring tlat. Hei ber hi in thlah thlam chuan theitawp chhuahin ken pen tum mah ula, missionary te pawh member ngaihtuahin in lo chawm tam a ni thei mahse thil a ti thei miah lovang. Tawngtaina leh Bible hemi hmang hian ringtute hi tih chakin kan awm thin. Hmelma pa hliamin tih khaw lovin a awm thin. Heng ber ringtuten kan tih kan ngaih pawimawh lo thin avang hian Kohhranah chak lohna a lo thleng thin a ni. Ti tak zet Lalpa rawngbâwl tur hian Thlarau Thianghlim kan ngaih pawimawh kan duh ngawih ngawih te a tul lutuk a ni. Tuna kan sawi tak Bible chhiar leh tawngtai te kha hemi atan te hian a pawimawh em em mai. Thlarau Thianghlim chakna ni lovin, thil tih then hek lovin, ka thlarau zawkin le tia Zakaria bunglia kan hmuh ang khan kan hmalana kawng hrang hrangah pawh hian Thlarau Thianghlim hruai a nih loh chuan ti tak zet rawng he ball an tum pawh ni la, a ball tum tur pawh hianin ke pen i har tlat a tih fe pawhin rin a sawt lo leh thin. Pathian Thlarau Thianghlim kan chakna leh tam taka chak thil ti thei hi chet tir thei turin kan inbuatsaih a pawimawh a ni tih hi i hria ang u. A tawp berah chuan ti tawh mai teh ang. Sawi tur a tam khawp mai. Ti takzet Lalpa rawngbawltu kan ramin a mamawhna a sang hle mai. Mipui chu tihna lam lamah hian thu kan la awih viau a mawn aw tih tur a ni a, a ni chinah Upa Rinzuala te inah pawh an sawi nghe nghe a, ni china thum hruai kan han sawi tak ang deuh hlek khan Rangva mual lamah te pawh khulai hmun ropui lo tak Mizoramah chuan veng hmingchhe pawl tak Khulai engvangin nge kal kan chak em em a ticket te pawh ngati nge darkar li lekah sangkhat chuang zet hralh zawh nghal mai a ni. Keini tak ngial pawhin phone englai pawhin kan dawng lut lut ve duh kan tam em em mai. Ticket nei chu an induh deuh larh mai ni, mak khawp mai. Khatiang kha mipui lamah chuan kan la ni tlat. Ngatinge kan awmna kohhran theuhah hian camping nei te harsa kan ti em em si le. Ngatinge Thu te kan sawi reng a, sawma pakhat te pawh kan pe chho reng a, Nga tinge in khom te kan tle me em thin. Nga tinge chak lo na kan nga em em. Nga tinge te pon ti zel ta ila. Kan ram hi kan sarwa kan dam lo na te anasat em em le. Nga tinge phurit nei depression kan tiang chi te le thil dang dang. He tiang nei te nga tinge kan tam em em. Mani nun ngei po thal lei thei lo. Heng milungai phurit nei te nga tinge kan tam em em chu le. Ti tak zeta lal parong bo tu hi kan ram hian atla cham ta miang le. Chung ta su kan in ngai tua poi mo khom mai. Helaya kan ko ran hian ti tak zeta lal parong bol tu cher chua zeli tu mang u. Nau hing tu ra kan in bo sei mek na po hiam ti tak zeta lal parong bol tu tur kan in chen ma hian bo sei itu mang u. Kan sarate pakhat na te kan ne indi ram le khovel bung hua pang zong te point poi hle mai a tiang chong kong sang sang a HIV a te le thil dang dang a pakhat na kan ni na te hero pui lo em em tlat mai ni. Nga tinge khovel lama hian kan tlan na satak em em. Speaker ni se kan nga em em bok sia. Ko ran la in a camping campaign crusade kan nei fo bok sia cheng tam tak tak sengin. Nga tinge khovel lama hian tlan kan tam em em. Ti tak zet alal parong bol na ril ru hi kan in tu tok lo ani angem zoram ko rana hian ko ran rang sanga hian ti hi ngai tua thei tak ani lal ti tak zeta lal parong bol tu tam tak kan chua the turin le heta tanga kan hrin tur te ngei po ti tak zeta lal parong bol na thok tura kan hrin the turin kan sui tak lem te lal pan mal mi som ro se. Alomum hle mai thanem ngai taka ti tak zeta lal parong bol tura kan turil tu min fui na kha rengila tiang tur chuan in buat saila thange nau pang te po kan fel hle mai a hei an mu thu po kan om lo a lomum khop mai kan fel kan zit ti tu ten min fui tha hle ni ti hriata lomum khop mai. Silver jubilee kan ti kan tia nau pang tam jok khan kan thre don loin kan thre dewa. Silver jubilee chu kum som ni panga tin na ti na nia kan ko khan hian kum som ni le panga kan lo tling ve ta chu chu kan lo me kan ni ti kha nau pang then kha thian kan thre don lo kan triat do wangin kan soilok ani ni zana khan kan in khom ran hun te preaching station a kan om hun te kha kan chairman in min hril to a khata preaching station a min hlang kai tu te ho kha Reverend Kelal zuala ti lo kha chu chatuan raman pan vek to maya poi khop maya Reverend Zaire mate uparo ming thanga upasi ming liana upa si chon zaw te an nia kan tar lang ve hrim hrima tin preaching station kan ni nuwa khan ko khan puya hlan kai kan nia chu chu November ni som le pahnih sanga zakwa som kwa le panga tho khan ania hei kan program sheet kalola dha that tania kan lek lam ve hrim hrim duh a, kum 27 lo dah tha ve tawh a, Upa Lalthankima hoin Venghlun Kohhran ah hlan kai kan ni a ni. Tam tak te hi chuan Venghlun Kohhran kan ni thin tih kha kan inhre tawh lo mai thei a, chungte pawh chu a sirrual Jubilee han thlen takah chuan kan sawi lang ve leh hrim hrim duh a ni e. Tin, thil pakhat han sawi leh lawk ila, helaiah hianin biak biakin thar hawn programme ka awm bawk a, hei hi kan Pastor Rev. Lalbiakvulmawia hoa kan hawn a nia, chumi programme te pawh chu helaiah hian a awm a, kan lek lang lem ta lo mai a ni. A ni lo tel lai a ni bawk a, kan han sawi lang hrim hrim a ni e. Le Pathian biakna hla hnuhnungah hla number 250na Ni ropui a lo thleng dawn ta, kan nghak Lal Immanuel, sual leh ramhuai tlawmna ni chu chhandam fate kan zalenna tur chu tih hi Pathian biak la hnuhnungah sa ila, kan sak zawhah kan thuhriltu Rev. K. Lalpiangtharan malsawmnain kan inkhawm in ṭin dawn nia. Ni ropui a lo thleng dawn ta. Kan nghak Lal Immanuel. Sual leh ramhuai tlawmna ni chu chhandam fate kan zalenna tur chu. Chhandam fate kan zalenna tur chu. Chu mi hunah chuan hipin ka sai a. Lalram buatsaih chatuan hmun kha chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn em, hlim tawp hlau lovin ka leng a. Engtikah nge ni ang Lalpa, hnehna ni kan hmuh hun tur. Lalpa, hnehna ni kan hmuh hun tur. Thawkin Jordan ka lo kai a, i tan van arsi angin ka en a. I tan van arsi angin ka en a. Chu mi hunah chuan hlimin ka zai a. Lalram buatsaih chatuan hmun ka chang ve ang a. Aw, va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn em, hlim tawp hlau lovin ka leng a. A ni tak e, chatuan Lalpa, i khawpui siam tharah chuan. Chatuan Lalpa, i khawpui siam tharah chuan. I thisena i lei tawh te, ka hnenah lo kal rui tih thin kha. Ka hnenah lo kal rui tih thin kha. Chu ni hunah chuan hipin ka sai a. Lalram buatsaih chatuan hmun kha chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn em, hlim tawp hlau lovin ka leng a. Aw, khawpui thar i mawi mang e, i chhungah hnehtu an leng. I chhungah hnehtu an leng. An hnehna hla thar sak tur chu khawvel ral hun atan an dah ta e. Khawvel ral hun atan an dah ta e. Chu mi hunah chuan hlimin ka zai a. Lalram buatsaih chatuan hun kha chang ve ang a. Aw, a va nuam dawn em aw, a va hlimawm dawn em, hlim tawp hlau lovin ka leng a. Lalber chatuan awm che thei lo, Mu thei lo Pathian taka chauh chuan ropui leh chawimawina kum khutlei tluan in chang sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim ti themal sawmna leh awmpuina duhawm tak chu a kohhran hawih hian tun atang kum khawi lawm rawh se.